tihianin zan lam thil mah ni sela tihianin naktukah englai vel hi Kohhran hmalak neiin an hriat darh dawn tawh si a, zanin hi step zan lamah chuanin a pangngaia a lan hnan hnung ber a ni awm e, a ngaih dawn a ngaihawm dawn hle mai, zanin hi February ni 15 zan a ni a, khi lai khianin kan nu pawh a lo ding a ni. Inkhawm kan kal hma a tihianin inkhawm kan kal hma a tihianin helai kawng hi a lan hnan hnung ber pawh a ni mai thei e tiang chuanin kan han hawl kual vel a thla kan han la kual vel a ni. Aw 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 Umm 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 e thla kan lo la mek a naktukah chuanin helai hi an ching phar tawh dawn si a e gate aw kawng hluiah hianin tihianin ah a kal hnuhnung pawl Zan hnuhnung a ni mai helai step atan chuan umm e khai bye bye han ti ve hrim hrim ula bye bye aw rinai light eng light eng a tha riau mai a thlai in la duh em an lo lak ngheng ngheng chu umm umm light eng in a reflect tha hle mai a. Aw a lunglen thlak dawn viau ni hei bak hi hmel kan hmu tha tawh lo mai thei ni aw bye bye um um e Helai step hi tihianin zan kan inkhawm hnuhnung ber a ni dawn ta step zawh tu te hi umm he bulai khuanin Buangpuia inkhawm a lo kal chho mek a ni a van lunglen thlak dawn em naktuk zanah chuan heng lai hi a pial vung tawh mai dawn a ni nie aw he light pawn a chhun eng tha khawp mai che. Tunlai hnathawhah chuanin a khawih chhiat hma a hma ram awm dan leh khawih chhiat hnua ram awm dan te hi thla hian la thin a tunah hianin kan lei hma hmun hma awm dan a ni a e la ro awm ve khawp ang heng lai step te hi a. Tun Christmas hma lawkah kan han hnawih that ten nia. Zanin a inkhawm te hian kan step hi a pangngaiin kan zawh tawp zan a nia. Naktukah kan hai thiat dawn si a, ah kan upa Pu Biakte pawh a lo chho mek a ni. Umm. Umm naktukah chuan a phir si vek tawh mai dawn si a, a va lui awm dawn teh reng ngai em. Pu Hmuna ten uluk taka min siam sak kha nia hei helai step te hi kan han thiat tawh mai dawn a nia e Pu Hmuna te kut chhuak a ui awm dawn hle mai. Umm tihian kan gate chu Zanin inkhawm hi kan zawh tawp zan a ni mai a, naktukah chuanin kan hai thiat dar vek tawh dawn a, lunglen thlak dawn hle mai. A veu a video hnuhnung ber kan siam lawk a ni. Umm. Awle, tun hi February ni 16 thawhtan ni a lo ni ta a. Nizan lama kan sawi ang khan zingkhua a lo var a, Kohhran ina a lo rel tawh angin helai kawng chu JCB te nen Kohhran hnatlanga hai thiah a lo ni dawn ta a. Mihringin a thawh theih ang ang kan tih tawh hnuah tunah hianin kan gate A tha deuh mai chu JCB in a han hai thiat tan ta a ni. A a uiawm ve khawp in ka hria a, kan biakin hmun hma te hi kan lo chei bawl tuai hnum ve nasa a. Kan step nghat phei chu kum 2012 2011 12 kum vela kan han siam kha a ni a. Step zal tha tak mai leh nuam takin biakin panna kawng hi siam a ni a. Tichuanin tun kum 2026 ah hianin thil tha zawk duhna avangin kan step tha em em mai leh kawng kal nuam tak mai chu JCB hmangin kan han hai thiat ta a ni a. A uiawm a, mahse thil tha zawk a lo thleng dawn turah ngai la. Ui hlei thei pawh kan ni lo a, kan hmun hma te hi hmanraw tangkai zawkah hman kan duh avangin hetiang hian kan thil tha nei leh kan cheibawl kan tuai hnum em em te chu kan han hai thiat ta a ni e. Vawiin hnatlang pawh hianin rilruah chuanin kan tim a, kan ui a, mahse kan hma chhuak a ni a, tiang kan han thawk ta bawrh bawrh a ni e. Mahni hmazawnah theuh mai buai em emin hun kan han hmang a, aaa Keipawh tunah hianin heng video ka han siam te pawh hi Kohhran tana document pawimawh tak mai a la ni turah ka ngai a. Tin, kan han step hai thiah te pawh hi kan hai thiam hma a a lem kan han hmuang khanin kan step huam chin leh kawng inrihna vel te pawh hi heng video atang hianin video atang bak hi chuanin en tur a awm ta lo a, suangtuah ngaihna a awm ta lo a. Khawi nge ni kan ram chin leh ah kan lo hma chin leh kawng nena kan inhnaih dan chin te pawh ah ngaihtuahna siam thiam a har tawh a, mahse video bul thut atanga kan han en kha chuanin kawng nena kan inhnaih dan te, tuikhur nena kan inhnaih dan te hmuh theihin a awm vek a, hei hi document pawimawh tak mai a ni ve hrim hrim a. Nakin zelah pawh heng step high thiah a awm te ah a lem video han hmuh te hi thil tangkai tak kohhran tanah pawh a ni dawnin ka hria a. Ah chang chang chuanin kan han ah ti ve bawrh bawrh na chungin heng video a lo lak te pawh hi thil tangkai tak ni ve a ka hriat avangin hetiang hianin ah video te pawh hi kan han thlur bing ve ta deuh a ni e. Umm tuna kan hmuh leh ah kan han hriat ang hianin kan hnathawh te pawh kan tluang viau mai a, kan lungphun te pawh kan chawisawn nawl nawl mai a ni. Tin, hei tunah hianin kan Jubilee Hall kawt a Ih slab kan han tih te pawh kha a then vuak thiah lo ngai avangin an han vawt thiat a, khawl te pawn kan han lai a chutiang chuanin ah hau tak hle mahsela ih kan thalai te nen kan han vawt thiat pawp pawp mai a ni a, a thiah lampang hi chu hisap teh chiam a lo awm lo bawk a, ah awm khauh nek te pawh a lo ngai thin a, kan chhip thlak zawt zawt mai a ni. Umm he kan char secretary te unau paval te te pawh he an kut thlak a la na khawp mai kan thalai ten khawl an vuan bawk a tiang hianin kan che suau suau mai ni umm kan gate pahnihna JCB in a han hai thiat leh a vawiin chu thiah lam hlir mai kha kan hmuh leh kan hna chu a ni deuh mai a eh. Ni zan lama Sunday zan ni 25 zana ah kawng tha tak mai kan han kal thauh thauh na kha. Tunah chuanin kawng ruang am pawh a awm tawh lo a, chun hei Jubilee Hall kawta kan slab te pawh kha a thei eng ang vuak thih a niin a structure te pawh JCB in a hai thlu tawp tawp tawh mai ni. Vawiin chu thian hna kan han thawk a ni e. Umm. Khawl tha te hi a lo chak rem rem khawp mai a, mihring tan chuanin hna hau tak tak mai chetsual hlauhawm tak tak te pawh hi khawl chuanin hetiang hianin a phih thlu rawp rawp mai a, khawl chhawr hi a lo chhawr hna a awm khawp mai. Vawiinah hian JCB pahnih kan ruai a, a chungah leh a hnuaiah umm he a hneh riap riap khawp mai. Tichuan hei tunah chuan a hmun kan han lai zawl zau chho ta zel a, tiang hianin JCB in motor hmangin lei ah a han hai a, motor ah a dah chho zel a, chutiang chuanin kan lei laih pawh a ziahawm chho ta khawp mai a, ah tun tuma video kan han siam chhan taka chu kan kawng ruam mama kha ah video tir lama kan han thlir ang kha a nih phung ni mahsela tunah chuan kawng hi eng anga awm nge Engtiangin nge kawng kha lo awm reng tih mitthla a har ta khawp mai a, chung mitthla thiam thei tur chuanin kan video tir ami kha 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 kan tin zawn ber tur chu ni ta a ni. Lei in chhuat kawng rualin kan han lai zawl ta a, tiangah hianin ban te kan han phun ang a, step nuam tak mai mipui ten biakin hahdam taka kan pan chhoh theihna tur te leh motor dahna tur te pawh kan nei thei dawn a ni. Ah heng zawng zawngah hianin Pathianin min hruai a, kan hnathawh te mal min sawm sak a, tluang taka thawk thei turin kan hnathawktu te kan khawl te pawh a ni min venhim sak a, Pathian hnenah pawh lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni e. Tichuan hna tha kan thawk zel turah ngai ila heng kan hna te hi rei tak te pawh kan thawk lo turah kan inngai a ni. Kohhran ho te kan phur a, kan tang rual em em a ni. Umm tihianin lei min hlauhawm ah kan lei laih chhuah ah chuan chung zawk te tikhian an han rem kal chho zel ang a, lei min hlauhawm tak te pawh lung rem tha tak hmangin hlauhawm lo zawkin kohhranin a siam thei turah kan han ngai a ni e. Kawng chhuat pawh a zawl zau nuam ta khawp mai. Hetiang a nih chuanin hnathawh pawh a phur awm chho dawn e. Umm video min en sak tu te zawng zawng hnenah lawmthu kan han sawi a, he kan video hi Kohhran tan document pawimawh tak mai kan step leh Kohhran ina hmun hma kan lo neih ah kan lo sawngbawl tawh kan han hai thiat dan te leh ah khatiang kha kan han tarlang a ni e. Video min en sak tu te zawng zawng hnenah lawmthu kan han sawi e.